hei zochachhuah Burma mandir ani mai thei ni hei an biakin mai thei nal reuh khawp mai hei zocha dan ni hei zochachhuah an ti thin chu ania in po alo tam to khawp mai hei tam to tak ani hai akan da lok anga hianin Burma bungrua hi an lot na an thok mek ani hei hian tam khop mai vai nen mizo nen Burma nen hianin kain chia pia ani hi ri na chuan kan muthiamin rin oma zochachhuah Burma lampang sumdawng tana motoron hmana hi kan muthiamin rin oma hei motor lian pui hi zochachhuah hen ti hianin aron tlang thlata ni chu aizol tangte silchar tangte in district sang tangin helai hmuna hianin Burma bungrua phurin district sang tangin motor kha aron kal khom thina ti chuan helai hmun velai hianin hotel po tam khop maya heng zong hi hotel vekani ka tu na mai che kan hmu te po kha lukhum on han khuma tu na point hei heng ho zong hi Burma bungrua long manga to thak tur vek kha ania ta hen hei motor hi ti na zam deuh mup mai ni chu zam mup maya MZ04 te Nagaland na tang te pon ron kalani don hi hei ta hen Burma bungruan an lot meka heng zong hi helai in zong hi hotel vek ani hotel vek pastor chona in larna khanin chim lam atangin eng lo chuak anga ti kha hei tu na hen zochachhuah lampang hi sumdawnna hmun pui tur kha alan ya long tlai tang hianin warehouse engmaw zat tu na hianin an sa to ani warehouse engmaw zat tam to khop maya hotel temporary hotel kan tiang chi po kha tu na hen engmaw zat hi om bok ani tam khop mai heng ho zong hi hotel vekani hi zochachhuah sumdawnna hi en ve hrim tiang ka ti hei voin tlai chu tlai khon hu ka han chuak thave top kha ania hotel hli rina khat tin vai nen foreigner nen mizo nen kan kat luk ani lai hen hei ti hian lai mi te ho po hi bungrua an lot tur ho vek kha anita tian motor lian pui hi AS te MZ01 te la hena kat nuk ani sumdawnna hmun pui chim lam atanga eng alo chu tak chuan helai zochachhuah hmun hi hmun poimo tak mai ka alani dona tin rail te po tuna hianin rail station rail kong railway tur te po kha central sarkar atangin ange alignment te po kha tuna hian arukin an thli thlai mek zela la hen dor te po om boka secret pakhatin zat ngan ti kan zot phot te hianin zana po in hei dor ran la nga ka la se zochachhuah hianin bungroman tin man sim atau khop mai kan zot sim te sunglass in sang ei ti zan hi man te mo dar zat thleng e dor hi nga thin kapu zandar sari mo chunlo mai in sal thathi nem sal har nge anuam sal har mo ani chu hei ti hianin zana po traffic hi zam mup maya lai hmuna thil lei chu duain thil man a tau ha khop mai
chuan he lama hianin kan han kal ve le ringa he ta hianin i an tol thak na long hnanga an tol thak na kha om ta ni pui oma ka video te po kha nin ka lo ti lan to kha i he lai hianin khu lai ko na lang thei to lo thima ku lai kon long hnang in bung ru khan tol thla thina ni hela hi bridge ani ta thima me lang thei lo heng zong hi hotel deuh vek khania dor te kha ani bok ani ma se adiak achir ve mani hian kan en tir leng chunga he lampang thlanga lai a thlang lama hianin tuipui oma tuipui tangin Burma bungrua hi an tol thla thina ni long Burma tangin long aron kal thina hianin motor tam khawp mai tam takani ti chuani helai zochachhuah hi thilman atau khawp me secret vi pakhat kalaya cheng za ani an ngati nge cheng za ni na chan kan tia an ni chuan in ti hian min changa phurman atau lutuka an ti ni ti chuan longtlaya hianin vi pakhat hi somsari in kan lei thina zochachhuah chuanin cheng za dai kha ani tui lei ka tuma ma se tui hian lo nei thlat lo eng zat nge ni ti kha hriat vele hrim hrim ta khanin kan du ma se tui an nei thlat lo